Rangkachak aia erawh khawvela hlu ber mai Chulai pawh min duhsak a, hei tui nia. Tuni thusawi thin tan chuan a bik takin thusawi lam hun an han chang te tih hlu leh zual a. Mi duhsak a. Engmah in a ngah ve hian tih chah hian tih hmang ngaihtuahna khi revive an ni chu renew te pawh nen chu Pathian thu hmanga ngaihtuahna tih chah sawi turin ka lo kal in ka lawm em em a ni tih kha sawi theih. Hun erawh chu a limit em em a, kan hriat angin hle lo hun kan nei a, kar chu kan duh zawng tak chu kan sawi chhuak thei tur ang a, sikul lutuk han man kan tum leh tawh a nia. Zalen deuhin hmang ila chu a chuan zawhna te pawh in duh leh tun hmang lamah ka chhan thei awm chuan ka chhang hman chauh a, thei awm lo erawh chuan le ka vek dawn lo a, Mister Brain ka ni lo bawk a. Top English chhiar ho chuan in ka chin in ka ring a, Rangoon ah Paul-a la em em chu Mister Brain group te kha like a interest riau mai a, vawiin chu Mister Brain chu ka ni lo a, amaherawhchu Pathian thu hmang te in leh sawrkhawmna nei tha pawh niin ka hria. Chi thum ka sawi dawn pakhatna ah chuanin tunge khawvela hlu ber? Hlu i tih hi tunge lo ngaihtuah lawk ula. Pahnihna ah khawi atang nge i lo tunge i lo khawiah nge i theih eng i tih lo i goal eng nge tih kha lo ngaihtuah ula. Pathumna ah kan ngaihtuah ho tur pathumna chuan talent leh gift hi eng nge a danglam ta? What is the difference between talent and gift? A tawpna kan ngaihtuah ho la sawi thei thei chu a lawm viau ang. Lawm chu pawh an siam chu hei awm deuh. Lawm an pakhat a hmuh chu hei hi dawt pawh hi pum khat a ni chu. 36 kuminah chuan ka la hre lo va, 37 a nia. 36 ah khanin the most influential person an sawm a, New York Times magazine a sawi kha tute nge le? Obama a la ni lo. 37 ni lo, 36 khawvel in khawvel level a the most influential person mihring hneh thei ber khawvel in a kan zawn ber chu mihring hneh thei mihring in a kan duh ber chu influential person kan zawng. Tunah pawh hian tlangval ho chuan in an duh dan deuh chuan nula hmuh hian hian tui lo nghal thei si. Kan hre chuang lo a, tlangval senior tak tak te pawh kan lo duh a ngai la. MSN te ho tan te pawh MSN nula hmuh hian a la chuan in hmu em tih chu Pu Thanga. Tlangval Kima. Tlangval Kima. Pu Kima maw? Tlangval. Tlangval maw? Tlangval Kima. Val ang reng, val lo ang reng. Val chiah si lo, val ve lo si hi engzah nge val han phar phawt teh rawh. Nula ho pawh hi nula sir ami pawh kha maw? Ruata pawh maw? Ani chu pu kan pe tawh lo. Senior ngel lo lo. Ka upa pawh kum 30 leh ka cousin Raymond a mi kum 40 a ni a, nupui la mu lo a, kum 41 ah Pathian a pe deuh mai tah hlan a zaithiam Eli nen nei ta a, an nu khanin eng nge sawi chu ka hre lo a, ka ngaihtuah dan mai mai chuan man la ti mek khawp mai a, hmeichhe ho hian mahni a upa deuh an nei hianin hmeichhia nu an nei. An nei kha an ti sual lo vel deuh, an pa khan an duat lutuk hian thil eng emaw ti dawn deuh lek hian an nu vai hle. An nu hian in hla pui tak kai Mahni rualpui in nei chu maw lek theih lo. Ani thiam a pui leh thiam lo pawh a lo ken ban deuh reng. Chuvangin vawitia influential tunge khawvela mi hneh thei hi khawvel ina a buaipui chu mi hneh thei hi a ni. Mi teh mi ang zat hi hneh ve. Chutiang chuan khawvela mi hneh thei 16 ah an sawi. New York Times an an sawi. Pakhatna atana Junibara America President election zinga a buka ṭan atute zinga an awm ve ta. Pahnihna Big Bang Korean Big Bang Big Bang Khawvela mihring influential kan zawh a pahnihna a pathumna ah Suzy Aung San Suu Kyi engvang nge chu chuan kan tih chuan Chuvangin khawvela mihring neh thei, mi rilru neh thei hi mi ropui te zinga chhiar ber a ni a. Ayatollah Suu Kyi te chu Kawlram mi mak ta duai sawm tana a nun a ropui. Midang a chu an chanchin chu ka sawi tawh lo, ka sawi duh zawk chu Suu Kyi ram ka sawi duh tawh lo a. A chan chu engvang nge tih chuan Suu Kyi chuan mi Kawlram mi mak ta duai sawm chuan tan an nih na ta. Amah khawmin mihring hi kan lo ngaihsan tawh chuan maw mi hi min lo fluai thei an thil tih hian nun hi min lo ti tui ngang thei. Suu Kyi Tahan a rawn kal a, chhan deuh a ka lo ngaisang ve hle mai. Chhan deuh rawn kal laiin an lo hmuak a, an lo ding tlar a Sunday field ah khan platform in siam a thusawi tur a. Motor chungah khanin a car ah khanin an rawn din tir a, hruaitu NLD hruaitu an rawn hruai a, chutah chuan kan lo hmu ve a. Amah zia chu mihring leh a lo infial thei chiah, mi rilru kha a lo nghet thei. Chu chi ka hmu mai mai, ka mittui rawn far sawi. Tuman min hau pawn, tuman chu sawi pawn, a hmel ka hmu mai mai, ka rilru hi a tui rawn a yi piau tak. Nula leh tlangval ka ingaihzawk ka inti piau ang reng. Yi piau che. Yi piau chu tui ral. lovin kan zawrh. A chan chu eng nge tih chuan kha Suji khan engvai nge kha tih khan ka rilru min nei a, engvai nge ka mittui tah tih chuan a thil tih a nun ama tangna sial miah lo, self selfless life, mahni hma sial lova midang tana a hun a hman, a chakna, a thiamna, a finna, a theihna zawng zawng he kawlram pumpui tana a nun ang kha han hriat chuan ni e, ngaihsan loh thei chi ni. Vawiin ah hian mihring hlu i ni ve dawn a nih chuan nangmah tlang hna chauh, nangmah hamthanna chauh i ngaihtuah chuan khawiah mah i hnu ngai lo. Ngaihsan chu i vang hrim hrim. Amah chu i awmna hmun hmunah, i kalna hmun hmunah mi engzat nge nangmah avangin malsawmna leh nangmah avangin mi engzat hian nge an harsatna la chhuahsak a, mi engzat hian nge nangmah leh keimah avangin enna an lo hmuh tih khalai atang chiah khanin i hmuh leh hmuh loh a lang chiah. Hei enkulah khawvela hmun hnawksak kan tih leh leh hi tute man ni lo va, mahni hmasiam, mahni hauṭhatna zawk zawng thawk te hawi hunah pawh awm sela an hnawksak ṭhin. Chuvangin mihring hlu kan thil chu khawiah nge awm tih chu mihring hlutna tak tak chu mite Mi engzat ta tan hian nge a nunna hman ve tih atang khan ka inhmuh dawn a. Rawngbawlna kan sawi dawn mai. Sikul zirtirtu ten an lo thawk mai. Sang khat chakua sawmkua leh paruk atang zirtirtu sikul ah ka thawk a, sawrkhar ah governor ka ni lecturer chumi zawhah speaking kan hawng leh a, ka thiam lo tawk tawk. Chhunzawm zela Bible School ah an thawk leh a, chuan zirtirtu life in kan ti ta. Ni tangah chuan a hlu lo. Keimah ni tangah chuan hlawkna chu ka nei lo. Ka zirtirtu thawh chu amah chu nuam em em chu mi tan thil tha ka ni ti. Khawvel in a ngaihsan, America hian a ngaihsan ber ber zingah Zirtirtu hi ngaisang ber a, a chan chu engvang nge chuan America siam tha tu hi zirtirtu te an ni. Chutiang chiah chuanin rawngbawlna ah pawh Sunday School ah Bible School te lecture kan va thawk a kan haw leh hun laiah tumah Sunday School zirtirtu pawh an thawk thei lo a, an lo awm lo. Chutah chuanin enge ka hlutna tih kha ka zawh a, ka inzawhna chutah chuanin naupang Sunday School hi ka zirtir anga ka thu hmuh hi heng naupang ho hian an rawn zawh in hlutna a nei lo tih kha ka hmu. Pathian hi heng naupang ho hian an i hlu thei ania min ti. Chutah tang chiah chuanin kha awmzia tak chu ka awm mai mai kha Sunday tuk ringawt pawh kha hlu tak khan hun a lo lut thei tho a ni. Vawiinah hian i hlu thei a, i hlu lo thei. I tangma ringawt i siam chuanin thil engmah ser leh sang i nei lo vang a. Nangmah hlawkna tur chauh i ngaihtuah a, inchhungkua chauh i buaipui chuanin khawiah mah i hlu tak tak ngai lo vang. Amaherawhchu kan nun hi midangte tan malsawmna ni ve tur ka ni tih rilru pu a, thil tha i tih tam chuanin i thi hnuah pawh, khawvel i tlansan tawh hnuah pawh, Nangma thil tih zawng zawng kha i hlutna kha a rei tawh ngai lo tawh. Kan inah khan ah tu nge in khawi in ti khum ang nge khawi atanga lo kal nge tih khawiah nge tunah i awm i destination eng nge i goal i tawpna tur eng nge Psalm number pariat changleiah mihring hi eng nge maw a nih a tih kha a pahnihna kan ngaihtuah ho tur chu tunge kha ni tih hi an sawi ho dawn teh. Khawi atanga lo kal nge ni? Eng nge i tih dawn? Tunah hian khawiah nge i awm? Tuna i tih mek hi eng nge? Anih chuanin i goal, i destiny eng nge i tawpna tur chu ni ta? Blueprint hi chu a awm tur a ni. Chumi blueprint pawh a awm lo nih chuanin vawinia hian thalai vak vai kalna tur hre lo. Hmuh hmuh tawn ang thil zela nun awk pawh sen leh sang pawh nei lem lo a hun hman kha ni. Kan kal dan tur blueprint hi kan nei. Chuvangin ani chuan tu nge i tih kha an zawt dawn a. A hmatlar hian tu nge i nih tih kha in lo ngaihtuah a, tu nge kan nih? An hnung tlar kha. Engvangin nge khawiah nge ka awm tih in lo ngaihtuah a, a hnung leh tlar khan eng nge ka tih tih in lo ngaihtuah a, tunah hian eng nge ka tih? A hnung ber tlar khan khawiah nge kan kawm chu, kan destiny chu khawiah nge? Tawhlam ho chu a Pu Kima te ho chu a Tlangval Kima te Tlangval Thanga te an ni upa pa chi nih chuan thi hma deuh dawn a. Upa pa chi nih chu chuanin thi hma deuh tur an ngai ta a. A hnunga mi ho khan kan destiny kan hlai deuh tawh bawk a. Kan kawm kan kawm lam hlai deuh tawh bawk a ilo ngaih tawh dawn a ni. Helai tang hian tunge i nih? Tunge kan nih? Han sawi lo hi pahnih vel pahnih thu vel idea ni ni le a sawi thei te kan kan hi ngah chu sang number pariat sang mi si hi eng nge tu nge kan khawiah nge kan awm a eng nge kan tih khawiah nge kan awm i destiny eng nge Le, a hmatlar a dawt tikhan kan sawi zel a, pahnih pathum idea nei nei sermon ruah pawh ka tum chu a kha ka ngaihtuah ho vel mai mai mai. Hmm, tunge ka nih? Who am I? I origin eng nge? No? Le. Pathian in a duh tak a siam. A chan chu inthiam tuna ka question ka rawn dawn a chan chu tunge ka nih tih hi kan hriat loh chuanin vawiin nia khawvela problem zawng zawng chinfel theihna kha tunge ka nih tih ah khan lu a tul lo. Inthiam in tunah min chim lawkah pawh kan lo sawi a, lesbian an rawn chhuak. Chuanin tunah hian eng nge kan uar kan uar te zingah tih chuanin i mihring tam tak chu non-religion sakhaw nei lo an an pung mek tih hriat hian sakhaw nei lo pluralism pluralism tih chu sakhaw inthuttlahna one one religion one government one religion one government Tun hi New Age movement ah an puh phei chu enge ti chuan tuna nawmsawm a tun an last a Setana hmanrua chu enge ti chuan one government one religion hun hnun hnung ber a tuna Setana hmanrua chu enge ti chuan chu chu in nei chuanin neih in ang in neih phalna tichuan sakhaw nei lo chung zawng zawng chu a rawn chhuahna chu enge ti chuanin tu nge ka nih tih kha kan hriat chuanin Tuna khawvel in a a hmachhawn mek problem hi kan chim khat thei. Ngaihdan tam tak a awm thei ang a, tunge ka nih kan original tak tak hi kan hriat loh chuanin tuna khawvela sakhaw chi hrang hrang rawn pum mek mek hi kan accept mai ang, kan pawm mai ang. A kei chu ka nu, ka nu leh ka pa atanga lo piang ka lawm, ka nu chi atanga lo piang ka lawm, ah chu chu ka nihna lo, ka identity ah ka DNA chu ka nu leh ka pa atanga lo piang ka nia tih mai kha khalaia i nu leh i pa i va chhui mai nih chuan i vawinia khawvela an problem, khawvelina a hmachhun leh problem hi chinfel theihna i nei lo thin a ni. A chhan chu Job-a hung 12 chang sawmah chuan Vawinia hian keini ho hi engtin nge a sawi tih chuan mihring chi zawng, mihring nunna chi zawng zawng hi chi atang lo piang a ti a. Chu mi chi chu tunge tih chuanin chi rawn thlahtu kha Adama a nia. Adama hnenah khan mihring hmasa ber chu Adama a nih avang khan Pathianin Adama kha thil tum neiin a siam. Chuvangin, vawiina khawvela mihring lo piang zawng zawng hi a origin dik tak kan lo chhuahna chu Pathian atanga lo kal kan ni a. Eng hmu turin maw Kingdom of God, Setana ram thiatah Pathian ram din chu, chumi chu mihring zawng zawng kan nihna. Tunge kan nih tih kan kan sawi loh chuan we are the descendant of our forefather Adam and Eve. Keini chu Adama leh Evi chi thlah atanga lo piang kan pi pu pi maw kan nu leh kan pa kan pi leh kan pu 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 leh te grand grand father great grand grand father and ancestor Chuvangin tunge i ni tih kan hriat lai kha chuan nu leh pa chuan chumi zawhah grandfather, chumi zawhah grand grandfather, chumi zawhah great grandfather, chumi zawhah ancestor. Chutiang chuan kan ancestor a bul ber chu tunah hian enge kan ni tih chuanin keini lo chhuahna chu kan origin dik tak chu Pathianin Adama tan khanin mihring a siam hmasa ber Adam leh Evi hnenah khanin enge lo ti tih chuanin Levi kutin mihring a la a siam a, a hnar a hmun a thaw tawh a. Chumi chu eng atan maw? Khawvela Setana inlulingna zawng zawng ram hriatah Pathian kan ti thei. Chumi atan chuan vawinia nang leh kei hi kan nihna dik tak chu van lam mi. Chuvangin engtinge tih tel ko pawh we are the ambassador of Christ. Keini chu van khua leh tui nihna kan ni. Philippi bung thum chang sawm kan nihna chu van khua leh tui nihna kan ni. Chuvai eng mi nge ni tih chuanin vawiinah hian who you are, I am ka van khua leh tui. Lempa chuan ho hian thu a. Lempa chuan ho ah chuanin Adama leh Evi aiin keini Zofate hi kan hmu ta deuh tlat. Lempa chuan pa an thu reng reng hian Sakhaw Zonam sakhaw ten din ve a. A chan chu Pu Rorel Lianan Lempa chuan khua chu chu Adama leh Evi aiin keini Zofate hi kan hmu ta deuh tlat a tihna chhan chu Adama leh Evi kha BC 4114 ah an bawhchhia a. An bawhchhiat kum kha BC 4114. Amaherawhchu, Rorel Liana chuan kha an bawhchhiat kum kha Adama leh Evi Pathian a siam khan BC 4114 a ti a. An bawhchhiat kum kha Pathian a siam kum a mawi. Chuan keini Zofa ho hi Chhinlung atanga kan lo chhuah khan BC 6000 velah Chhinlung atanga lo chhuah kan ni. Khawchhak atanga lo kal. Chuvangin Chhinlung an tih chu China ram helam atanga lo kal chho a, rawn inthlah chho kan nih avang khan BC 6000 velah khan Chhinlung atanga lo kal chho kan nih avang khan Chhinlung atanga lo chho kan nih avang khan chutah chuan kan rawn inthlah chhawng zel a, chuta tanga rawn piak kan nih avangin Adama leh Evi kha BC 1000 nih chuan keini Zofa chu BC 6000 ah khan kan lo awm tawh a, chuvai Adama leh Evi ai keini tlangmi Zofate BC 1000 in kan upa deuh hrat. Chuvai tunge i DNA chu enge i nihna what is your identity i identity enge ni keini chu kan identity chu van khua leh tui nihna kan ni van mite A chhan chu engvang nge tih chuan van atanga lo kal Krista aia Pathian aiawha he khawvela Setana ram thiata Pathian ram din tur kan ni. Pathian min fak em a si. Chumi chu i thil tum, i origin dik tak i hriat chhung chuan, i original dik tak, i origin rawn chhuahna dik tak i hriat chhung chuan khawvelah hian tu pawh Setana'n tactic chi hrang hrang hmang mah sela i nun a buai ngai lo ang. Sakhaw inthuptan pluralism tih bawr vel a helai a, non-religion tih bawr vel lesbian an ti engvai nge an kha mihring rawng pawh kha kan lo sawi a, lesbian hi tunlai an an sawi danah chuanin bible school ah te pawh an khel nasa engtin nge an khel tih chuanin lesbian ho hi anmahni duh ve vang reng a ni anmahni thisen ah khanin An chhung lama tang rawn nawr tu a awm a, nu leh pa te pawn an hau phei nasa lutuk, anmahni pawn in defence an duh, anmahni pawn in control an duh, ai gay ni lo turin mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia nei lo turin anmahni pawn an tang ve, an duh lo, tha lo tih em se, anmahni erawh chu an chhung atang thawk tu a awm a ni e. Chuvangin understood kan chiang tak lo a ni. Khami problem ama duhna kha keini a right kha kan va do dal thei lo ti zawngin an lak avang khan mi tam takin an lo accept a. America rama pastor thenkhatin mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inneih an phal a. Chuanin America hmun thenkhatah chuanin chutiang gay ho chu pastor atana an hmang. Chu chu engvang nge tih chuan khalaia an an mental problem, an chhunglam morality kan tih, an chhunglam mihring mihrinna khan khalai a tui ata khan bawhchhiat hnu atang khan khawvel hi an chhe dawng khawvel a ni tawh avangin Rawngbu kha chang 27 kan en chuanin mipa in ama mipa nihna a duh tawk lo, hmeichhiain ama hmeichhe nihna a duh tawk lo, khawvel chu bawhchhiatna sualin a man a lo tih kha Pathian nena a lo sawi kha tunah hian a thleng dik hle. Chuvangin chumi do dal tur chuan keini chu kan origin kha kan hriat chuan kan kal nuam thei lo. Hallelujah! Kha Pathian thil chu chu chumi origin chu chumi origin khalaia an chhung ami nangmah leh keimah chi che thei lo kha origin kha kan hriat chhung chuanin eng khawi hunah pawh kal la kan bo thei tawh lo. Tikha problem kan na kan sawi thei lo. Chutin chuan tunge kan nih? Keini chu Philippine hung thung chak sawm van khua leh tui atanga lo kal te kan ni. Vanni te kan ni. Mar chu he khawvel hi kan khual chin na chal ni. Kan khua leh tuiah kan haw leh vek tawh. Chutiang ni chuan kan khua leh tuiah kan haw chuan khual zin re re chu a khual zinna ramah a chawh thei lo. Tih tur a nei a, a tih tur a tih fel a haw thei lo. Kan tih tur anga van kual leh tui mi kan nei vang khan kan tih tur kha a awm leh tak chu kan tihna kan hriat tawh chuan kan tih tur kha a lo ni dawn chu. Le a pahnihna where am I? Tunah hian khawiah nge kan awm? Where are you now? In the khawvel. Ka sawi tur chu kan vai khan han ngaihtuah lo chuan kan thluak ah chhuak chhuak lo tina khawiah nge kan awm? I i status i status i nihna dik tak where is your position where is your position position i status i nihna. Kan nihna han sawi ho lo pakhat chu mi pahnih thu velin kan nihna dik tak sawi ngam. Krista nun tlawmpuitu Pathian fa te kan ni. Aw, chhanna pakhat a nih huat thu veng ang. Bible na zia dan chuan Pathian aia hnuai deuh chauhin chawa siam kan ni. Aw, ka lawm lutuk i fu i hmeltha. Doctor chuan i hre ngai lo tihna awm em? Ngai ka power in. Pawina mi ho zawng chu kan nihna kan hriat tawh chuanin khawvelah hian hlauh tur a lo awm lo. Enge i nihna ka nihna tih chuanin kan nihna chu maw Pathian aia hnuai deuh chauh a siam kan ni a. Ropuina leh chawimawina leh thil tih theihna potential tam lutuk a awm. What is your potential? I potential enge? Nangmah khan thil tih theihna power sang lutuk a awm. Chutih chuan vawiin hian keini chu Krista fa kha kan ni mai lo a, Lal te Lal, Pathian te Pathian, hotu te hotu, fapa engkim chunga rorel theihna ni tu kan ni. La, kan status a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian kan vai hianin kan hriatchian chuanin e, keimahni a kan status, kan position, kan nihna dik tak hi mi a hriat phawt chuanin engah nge chuan a kalna hmun apiangah hian failure hlawhchham tura piang ka ni lo tih an man lo. Heti zingah a ruk tia vi lo thei awm in kan thalai pui te zingah kan hnathawk pui te zingah a ruk tia mahni inhim tawihna mahni insih rukna leh a kei chu a ka thei ve lo a kei chu a ka thil tihna ka puang thei si lo a kei chu a. Mi ka ang si lo, ka thluak a tha si lo, a kei chu thil pawh ti leh mai la, a kei chu ka mi sia te leh tiang ang chiah mahni in thil tawih awm kha kha tu nge tih chuan Setanan i status i nihna hai chhuak thei lo turin a vui che ni kha. Kan status nihna tih chuan van khua leh tui lal te lal fapa a chuan chu Pathian aia huai deuh chauha siam chu khawvelah hian thil dang an awm lo, van tirhkoh pawh hi nang leh kei chuan thu kan hre thei lo. You are the holder of authority. Thuneihna sang, rorel theihna, power kan nei ta. King lal dom lalram, Kingdom of God an tih chu Pathian lalram din tura nang leh kei hi siam thin nia awm. Chuvangin vawinia hian keimahni ah hian power sang lutuk tak mai nang leh kei min pe. Vantirhkohte thu pek theihna, rannung ramsate thu pek theihna, engkim chunga rorel theihna nangmah leh keimah Pathian in min pe. Chumi a hmang thiam a piang ten Lalpa ropui zia an hmuh chhuak. A la hmang fe ve thei lo te chuan hmabak kan nei ve a mi tih an inhria. Keini pawh tunah hian ka ngaihtuah tak mai mai chu Pathian fapa fanu nihna dik tak inhre ve si a, Pathian thil tih theihna kan la hmang thei lo a nih chuanin hmabak kan ngah hle tih kan inhriat a tha a ni. Amaherawhchu chumi ni lo a, mi pawh el chuang lo, el ruk theihna pawh nei chuang lo kan ni a, mahni a hetiang angin ka nih ang angin ka lawm tawh kan tih erawh chuan min leh kan tlakna chu nih viau mai thei lo. Chutiang nun chuan a awm duh khawp mai. Hmabak ka nei a ni, tih tur ka nei a ni ti a mite el rukna, intihsiakna tha tak ei ni tih rilru hmu a min kel pian chuan Pathian power, authority, ruler, kan tih kha. Tunah hian Manlung rual Kingdom of God kan tih Manlung rual sermon hi i lo ngaithla thei ngai lo. Tunah a thi tawh a amaherawh chu Manlung rual chu thi tawh a. Min tum a nia, ha pui tha ve deuh. A hmel ang hi mai chuan a hmusit awm tak mai. Unau 11 zingah a parukna a ni a. Kan chhungkua chu kan rethei lutuk a. Ka nu leh ka pa master room an mu a, ka unau hmeichhia mi pasarih room an mu a, keini midang zawng chu Room kan nei ve lo a, chhuatah kan bu a. Chuta chang chuan ka pa hnenah, Ka pa engvai nge kan reh thei a? Ka pa in min han hrilh chu kan reh theihna chhan kan unau tam lutuk te, kan ei ban zawng harsa lutuk te. Chuta chang chuan engvai nge reh thei a ka lo tel tih kha kan sawm chhuak a, kan sawm Bible ka chhiar a, Bible ka chhiar atangin Lalpa hi mit ka thlarau mit min tih vak sak a, Lal fapa ka ni. Engkim chu a roreltu fapa ka ni. Engkim chu a thuneitu nihna kha keimah ah awm ve, potential keimah ka nei ve tih kha ka rawn hmu chhuak a. Chuta tangin vawiin nia erawh chuanin chhuat dai a mu thin kha Lalpa in tunah chuan keimah private in thawn a ni ve. Sam ka i duh lo a ni. Nang hi hemi ka in tawh hi ka motor pakhat vel kan chuan kan duh tawh mai. Kan duh tawk lo lam ka tihna lam ni loin vawinia potential tam hi keimahni a awm. Chu man ru chu in duh chuan lo ngaithla ve ula maw. Hei nang hi chu wifi tha rawh pui ni si internet duh tawk in ni ka hun tam chuan ka duh dan tak pui chuan keimah te ka awm hian engtik lai pawhin sermon Sermon han tila Pathian chu lah hawi kham thei lo kha ngaihthlak a zia a ngaithla hlawk hluk mai kei chu. A chhan chu he advantage hi ka hun ni engtin nge ka hman ka hlawk ang tih ka hria. Chuti nih chuan Pathian fapa fanu i ni tih i hriat a, Pathian thil tih theihna potential min pek a power min pek hi i Ka la mum thil lutuk a ni tih i hriat chuanin eng khawvelah hianin tih tur hma bak i ngah che i rawn hria ang a, i awmna dik tak, where you are, where am I, kan nihna dik tak kan hriat tawh chuanin zu suh, zu rawh, uva ei suh, mi rel suh, kha mi kha ti suh tiang khawvel inzirtir tur ta ang Pathian fapa, fanu nihna dik tak kan ram theihna kan tansan chu. Amen. Amen. Chuan in zirtir mai zu suh. Mei zia chu ka tha lo nia, kuhva ei a tha lo nia, khaini muam a tha lo nia, rahza ei tha lo nia, biak in a tha lo nia, tunai tih kha tha lo nia tih tih in tih in tih chuan a tha lo tih ai khan kan nihna dik tak hria ila kan tlansan lem lo. Kan nihna kan hria lo. Ka nihna dik tak hria chuan hmabak hi ka ngah ve lutuk a, hmabak ka ngah ve lutuk a, enge tih chu ka hmabak tih chu ka hriat tam lutuk a, mi nun khi Mi nun na mi nunah ka buai lo, mi nunah ka buai lo. Engtin nge ka hma bak hi ka hma ah thil awm hi ka ban phah ang tih chumi tur chuan ke ka pen lo. A chhan chu Isua kha min zirtirtu ni reng rawh se tiin a thupui a ni. Vawiinah chuanin nangni pawhin min rawn thiang a, Tungtuna pawh hi in thiang a, an zawh dawn kan chuan sawisel an tum in rawn ti. Mahse Isua in rawn en chuang a, kan pastor in rawn thiang a, in pastor pawh sawisel an tum ṭhen lo. A chhan chu engvang in mihring in teh chhung hian tumah an tling dawn lo. Mahse Isua kha in en a nih chuan hma bak a ni. Chuvangin nangmah where are you? Khawnge awm i status hi i nihna a ni. Kan nihna dik tak kan hriat tawh chuan kan tih tur sen leh sang, tih tur tih loh tur hi a mahin a rawn lang. Conscience nizana kan sawi chhiat leh tha hriatna kha kan hmang tawh a, kha conscience khan Pathianin min rawn hriat kan tlansan thei tawh lo. Pathumna chuanin tunah hian eng nge tih mek? Tunah hian eng nge kan tih? What are you doing this day? Eng nge ni? Lehkha ka zir mek a ni lo le, sum ka zawng mek a ni lo le, aa ngaihzawng tur ka zawng mek. Sa ka chin sa ka tum bawk a ni lo le, zirna ka luhchilh mek a ni lo le, training ka la mek a ni lo le, aa ka life ka struggle mek engtin maw? Tuna kan thil tih mek kha tunah hian nangmah potential a awm tawh. Amaherawhchu tuna i thil tih mek kha vawiina i potential, power, keimahni power awm kha vawiina kan thil tih mek hian a hai chhuak thei a, a hai chhuak lo thei lo. Ani chuan van vawiin a tunge kan nih, van rual leh tui mi kan nih. Ani leh kan nihna chu engmaw? Van lal fapa kan nih. Lalte lal hotute hotu potential kan nei a nih leh tuni potential la chhuak turin eng nge kan tih? What are you doing? Eng nge i tih? Engmah pawh tih nei lem chuang lo chuanin potential chu nei tih in hre mai la, lal fapa nih chu in hre mai la, kha keimahnia thil tih theihna kha kan hai chhuah chhuah loh chuanin awmzia nei lo. Chutiang nih chuan kan thil tih khan kha keimahnia thil tih theihna Pathian a dah kha kan hai chhuah thei lo. I'm discovering your purpose in life. Lehkhabu ka ziak a, ka la release lo a, kumin ah te ka release thei a, Pathian rem a tih chuan release chu ka tum ve a, proof reading ka la nei lo a, a vai deuh thaw tur chuan ka nei tawh a, i nuna Pathian thil chu ka hal chhuak lo, discover God's plans in your life tih ka ziak a ni. Keimah chuanin ka sawi tun tuma kan zirna original man kha a pawimawh ka ti hle a, khami kha kan hriat chian tawh chuanin mi tam tak hi Pathianin a la chhuak ngei ngei tih ka hria, ka beisei pawh sang hle. A pahnihna tur, a pakhatna chhuah hmain pahnihna tur ka lo ruang an ve. A pakhatna pawh la zo der chiah a, a pahnihna tur lehkhabu tur hi ka blueprint kha maw ka mitthla rawn lang a, khawvel hneh tu ka ni tih kha ka ziak a. Ziak tik a, kan sawi tum zawk chuan eng nge tih chuan keimah ah kan sawi lawk anga potential keimah ah in inhriat dan chuan in hriatthiam nan ah hetiang kan sawi a, article hi ka ziak ngai lo, lehkha pawh ka ziak ngai lo, lehkhabu article pakhat ziak turin Kawlram news ah te, Kohhran news chi hrang hrang ah lehkha an chhuah thin a, ka va pe ve thin, min chhuah sak duh lo. Ka thin tak chu aw, ka tui ve hriam hriam, min chhuah sak duh ngai lo, a chhan chu ka lehkha ka chhuah ta a ni. Rangoon ah ka rawn thleng a, ka thianpa Siangha, Mopa, Lalramha, an pa, ka thianpa a nia, Rangoon ah ka thawhpui Bible Scholar lecture thin a, fel tawp. Mahni pa hmeichhia i ziak tha lutuk a mi ti pat mi ran bet a mani deuh ani ka proof reading thiam chuan an ziak mai a ui mahse pa i van ziak thiam mai a an ti leh a tah chuan kan ziak kan ziak a tunah chuan eng nge keimah ah potential kha ka thian pah mang kha min han hruai sak thian him fai rawh se chu bai thil ka hmuh reng tuna ka Pathian thusawi tam zawk hi article ah tunah hian a lehkha in ziah A chhan chu ka thi tawh hnuah ka lehkhabu ah a awm a nih chuan vawiin ni ah khawvela hausakna khawvela hausakna ram in hria mi hausa ho awm khawmna in hria khawvela mi hausa ho awm khawmna chu thlan muang a ni. An thil ti theihna hai chhuak lo. Mi thin tam te. Mah mi cu voi nia nang le kei cu i potential i hai chuan cun khawvel kan thin chia i dah lo. Enge i dah ve lo. Kan ta kurom lo. Ka rui lai ka ti. Oh. Cuba in keimah nih cu value hlutnak an nei. Min hlu lut kan Ani cun i destiny i goal a tawpnak le i goal tu cu cumi keimah nih ah kan thil ti mek kha tunah i thil ti mek tunah kan thil ti mek he kan goal tu kha chiat takin Israel thufim Kum 24 Chang 8 Chang 8 Inlarna awm loh chuan mipui te an tla thin. If there is no vision, If there is no vision, the people perish. The people perish. Vision, vision tih khan revelation of God. Vision kan tih chu revelation of God. Reveal, Pathian inpuanna, mihringa rawn lang chhuak. Chuanin chutah chuan eng nge khatah khan an kal tawh. Pathian inpuanna kha rawn lang la, chumi kawngah chuan an kal. Ani chuan if there is no vision the people perish. Vawiinah hian vision nei lo, blueprint kalna tur destiny hmu lo ho chuan eng nge tih chuanin mi chi ang an ni. Mi tam tak an bo ta. Ani chuan keini ho chuan kan destiny Kan thil tum, kan nuna Pathian thil tum kan hai chhuah chuan ka ti a, kan goal khan kan nun khan min fih tho lo. Kan goal, eng nge chuan kan thil tum, kan thil hmuh khan kan nun kha a awm kha. Vawiin angin thalai rual kan nih avangin chu chu uar takin kan sawi duh a. Kan vaiin blueprint kan kalna tur hrim kha ka ru chu i han ruam ang ula, chuanin chumi chuan kan inpui tawh kal tawh si. Chung zawng zawng chu a tawhna a goal ah chuan eng nge lo lian tih chuan Pathian ropuina a ni vek dawn a ni. Tirhkoh Paula'n keimah vangin miten Pathian an sawi ve ta tih a awmzia tak chu kan thil tih engkim hi Pathian ropuina tih chu engkawh engpawh zir ni. India rama Mizorama mamawh ni zaithiam America ramah pawh mission an lo kal tawh thin, zaiin a lo kal tawh thin. A nungchang hi enkawl thlak khawp e, enge tih tur? Lehkha a zir nawn leh a, tichuanin Bangalore-a school kha a zir bawk. Thiam thei khawp mai a, Zaipawl-ah chauh tel thin a. Tichuanin chumi atang chuan lehkha a zir a, lehkha a zir a, a zir tawh hnuah chuan Mizoram, ka ti India Ambassadress in Korea-ah an dah a, South Korea-ah. India a lai South Korea a dah a. An ngai chu enge tih chuan an tu nge a nih, enge a tih, khawiah nge a awm, enge a tih theih tih a hriat chian tawh a, enge a tih tur a destiny kha a hria. Chutah chuan enge a tih tih chuan Ambassadress, India Ambassadress a ni chung si khan South Korea chuan hna a thawk a, a thawh phah khanin a kiang a mi Hindu mi An piang thar. Kha thum pawh thawh hmain a kiang ami a thawh te khan piang thar. Krista hmel in a awm lian tak chu a kalna tur kha chiang a ni. Van van khua leh tui a inna kha a chian em avangin a thil tih ambassadress chu ni mahsela a thil tih a thil tih reng reng kha kha a talent kha Pathian ina a pek thil kha Lalpa ropuina tan a hmang chhuak. Thianghlim fak in rawh se. Vawiinah hian kan vain evangelist kan kal ang ka lam a sawi lo. Vawiinah pastor i niang pawh ka ti chuang lo. Missionary i kal ang pawh ka ti chuang lo. Kohhran i upa i niang tih lam ka sawi lo. Eng hna pawh Pathian a ti thei che a. Amaherawh chu chung chung zawng chu a goal i destiny i hmu tawh anih chuan Pathian a ta revelation hmanga i ti nih chuan i goal ah i tawpna i thil tih apiangah khan miten Krista hmel an hmu che. Chuvangin tirhkoh Paul an ti nge? Keimah avangin miten Pathian an sawi leh a, Galatia bung khat chang sawi ta ni. Ani chuan nang leh kei hi he khawvela kan awm chhungah hian keimah hi avangin miten Pathian an chawimawi thei a ni chuan It is finished! You ready? I thil tih chu kan tan chu. It is finished. A kim ta. Isua nen thing a ni. A kin ta ti rawh a, ka zo ta, ka pa ka zo ta, i zo ve dawn ni in a. It is finished, a kin ta i ti thei dawn. Ka zo lo hian emaw ka lan ti ta. Chumi tur chuan a kin ta kan tih ve theihna turin a tawp, a conclusion kan zawh theihna tur chuan enge tih chuan Pathian tana thil ropui tak kan tih theihna tur chuan talent leh gift ti kha kan nei tawh thin a ni. Sawi ho lawk ang te chuan minute nga talent chu enge gift chu enge minute nga hi ngaihtuah ho lawk ang chuan kan ti tawh ang. Talent enge gift chu enge sawi ho lawk ang te rei lo te. Sawi ho chu a tlangpui thu chu ni vek tho a. A ni leh ka rawn chhiar ange helai hianin hetiang an ti a talent hi Talent chu pakhatna Talents are natural, gift are supernatural. Talent are natural, gift are supernatural. Awmzia tak chu talent chu natural a tih chu ama pianhuk nih phung atang a lo awm. Gift chu supernatural, supernatural tih chu dan lo anga thil lo thleng. Super a ni ta natural dan lo anga tabawa ni lo hi pian an ti ngai ta dan lo anga thil lo thleng. Panina ah talent are inherited from one's parents ultimately a tawp berah chuan from others. Talent chu nu leh pa chi inthlah chawp thisen genetic atanga lo kal hi. Tekinana IQ tha lutuk ho IQ tha lutuk ho hi an inzo deuh thin. Nupui pasal inzawn nana te chumi te chhungkua chu an IQ tha lutuk, intelligent quotation, a brain kha a chhiar tak an ti vang kha ni. Thenkhat chuan kha IQ tha lutuk kha a hmel lam an en tawh lo, a IQ ni pah hrim hrim in an ni. Chuanin chumi IQ a than lutuk chuanin thenkhat chuanin kha a IQ kha a genetic kha kha a thil tel IQ than lutuk kha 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 a bo lohna turin kha pa kha maw kha nu fa kha maw pa hi a sperm a chi khan la a mipa kha eng mai. Chutih rual chuan give a receipt from God a ti. Talent chu nu leh pa inthlah chhawng atanga neih theih a ni laiin gift erawh chu Pathian hnen atanga thil lo pek a ni. Ngaina ang tawh. Pathumna ah talent are received, received at birth, they are natural endowment. Talent chu I lo pian chhuah, i nu kum chhung atanga i lo pian chhuah, kan lo pian chhuah hianin keimahnia talent deuh bik hi kan nei. Nichinah in rawn sawi zawk tawh, potential keimahnia a awm a ti. Thil tih thei bik a ni. Amaherawhchu chu gift are received at the time of new birth. Gift are received at the time of new birth. Gift erawh chu i pian thar rual, ka pian thar rual chiah khanin a lo pian chhuak ve lo. Awmzia tak chu talent chu nu leh pa pum chhunga kan awm lai tang vek tawh khan talent chu a lo inphum ru ve. Gift erawh chu pian thar rual chiahin Pathian in kei hi gift ropui tak mai, thil tih theihna ropui tak mai, khawvel a ka awm chhung hian a thil tih theihna ropui tak mai min pe tel a ni tia hmang ho hmang thei kha a ni. Tuchungah pawh hian ka sawi uar ber te zingah talented lam ai mah khan i talent lam ai mah khan ka sawi uar te zingah i gift kha i hai chhuak em tih hi ka sawi tam ber. Potential pawh a ni tho. Chuvangin Pathianin gift a pe che keimah pawh min ti. Palina ah talent are possessed by self. People and unsaid people. Talent chu piangthar pawh ni sela, piangthar lo pawn a man a ni thei. There are many unsaid people who are talented. Example, musically, science, scientist kan ti. Piangthar pawh ni sela, piangthar lo pawh ni sela, vawiinah khawvelah hian talented kan tih ang chi chu size a tui em em. lama tui em em, athletic kan tih a, infiamna lama tui em em, ni lo leh business lama tui em em, ni lo leh farm lama tui em em, kham cheng chi khanin keimahnia bik talent neih hi khat an nei a ni. Chu chu pianthar pawh ni sela, pianthar lo pawh ni michina hrilh khan a pawh a ni. Amaherawhchu chu helamah chuan gift chu a ti, Gift are possessed only by set people. Mi pianthar chauh chauhin gift chu an nei thei. Who are those who are members of the church which in his body. Kohhrana in taksa a neih angin Kohhran member te zingah te khi nana Rawngbu 12 chang kua ah te Rawngbu 12 ah kan chhiar chuan taksa pum khatah peng tam tak a awm a, peng zawng zawng thil tih erawh chu a inang lo. Pawn lamah chuanin kan hman thei ta. Min an zil lo lo. Wrong. Bung 12. Chang ruk. Taksa a khawina min pek ang zel zelin. Thil thlawn pek chi hrang hrang kan nei theuh a. Rawhbung 12 chang ruk. Khawina min pek ang zel zelin. Thil thlawn pek chi hrang hrang kan nei theuh a. Thil tur chuan. Ama rin tawk ang zelin thil rawh se. Rawngbâwl tur chuan bâwl tlat rawh se. Zirtirtu pawhin zirtir tlat rawh se. Zirtu chuan zir sela. Roreltu chuan taima takin rorel sela. Thil petu chuan ui loin pe sela. Mi khawngaihtu chuan lawm takin khawngaih rawh se. Khawngaihna chu vervek a tel lo ni rawh se. Thil thawn pek chi hran a khawngaihna min pek ang zia chu thil thawn pek chi hran kan vaiin Kohhran member vawinia khawvel kan awm chu thil thawn pek chi hran a awm a ni kha talent leh gift ang zawk na chu ni. Chutia nih chuan a dangah a la awm a, in duh leh internet velah in lo zawk ang a, in lo chhiar chhunzawm tur a ngai ila. A chhan chu a tawpna pui atana ka sawi ang chu. I talent kha Pathian ropuina atana a hman theih rualin i gift pawh kha Pathianin nangmah gift a pe ve che a. Chu chu, chu pawh chu hai chhuak ni ngei a tum dawn a nia. I hai chhuak lo a nih chuanin Kohhrana rawngbawlna ah i lo ngai lo ang. I talent kha Lalpan a hman duh. I eizawnna pawh Lalpan a ropuina atan hman a duh laiin khawvela i awm chhunga pawh rawngbawlna atan Lalpan nangmah gift a pe ve che a. Chumi gift i hai chhuah loh chuanin i rawngbawlna ah vei vaihna i ngah mai ang. Pu Marema. Pathian in a pe. A ti tawh mai ang u. Music lamah lawm takin a thawk a. Tumah a phut lo a nih chuan in Tehkhim nana Khuma Reman Pathian ui rawn sawi tum phet sela in buai mai thei a ni. Kha a gift kha a hrechiang a tui tak a thawn a ni. Pu Pana, tlangval Pana TV a lo kep char char char. A hna hi a hreh em em a. A then chu hei hi Lalpa min pek ve a ni, hei hi rawngbawlna tha tak a ni tih rilru pu a a thawh chuanin social mi tam tak nuna ti danglam thei. Unity keimahni ah inbumkhat a siam a. Zaihruaituin phur tak mai a hei zaihruai hi Lalpa min pek a ni tih a Lalpa gift a ni ti a inngaitlawn tak chungah zai a hruai chhung chuanin a zai hruai kha a nung a. Chuti ni lova keimah lo chuan an ti thei hauh lo em? Chutiang a nih chuan kan lo pawn thei. Roreltu pawh in lo en vek lo. Leikah kei ka tel loh chuan ti re re suh, kohhran ah re re chuan in tel lo pawh khan an ti thei tih ka duh. In tel lo khanin Lalpan nangmah aiawh tu kha a zawng mai a. Chuvangin Lalpa min pek ta len hi eng atan nge ka hmun tangkai em i ngaihtuah a, i tel tang tang a, i lo tawngtai a, sira lungte pawimawh tak a thil tak laia lungte pawimawh tak ka ni ve a ni tih Pathianin a dal hmun che tih hria ni chuanin in unity vawinia in tanhona hi a che mai. Chuti ni lo a, pakhat leh pakhat Lalpa bik a pek lo che. I hai chhuak lo ni chuan mi thil tih kha i sawi sel ang a, i ik sik ang a, i ik ang. Chung ho reng reng chu engvang nge ik sikna, sawiselna, thihna hi a lo thlen? Pakhat leh pakhat a ruka intaina te engvang nge lo thlen tih chuan kan bik kan la hai chhuah lo vang. Chungkaw tu nih chuan lungawi tak khan kawl mai rawh. Sungkaw tu lah hi leng u thei deuh leh tunge sungkaw tu chu ka hre lo a tua khum te a o nupui nei tawh maw eh ani chu van nei chu nula han hmang chin te u nula sungkaw re le chu kawl rei thei deuh nia kum nga te kum chhawm te kun chi mar ka sei tu deuh te nge kan kip ka kan che Kha kan tih Pathian rawngbâwl hunah Lalpa min pe tih thu a ni. Lehkha ziaktu nih chuan ziak char char thei lo, mi kip kha va sawi sek sek. Tunge Kumar emaw thlang a nih kha tunge min kha? Tlangval din a maw? Nichin kha pa si lo, tlangval si lo ka ti kha ni ka ti kha. Pudina te Pudina te khi awm leh tak chu drum tum kha Lalpa min pek a ni. Musician hi Lalpa min pek a ni ti a inngaitlawm taka a rawn awm chuanin vawiin mi ah a bik hmang khan Lalpan min dam ti zel a. Chumi a hre lo nih chuan hei Lalpa a ropuina tan min pek ve ni tih hre lem lo a, a chang leh thaw chang a rawn ti a, chang leh thaw leh lo chang a aw bo leh khang tiang chi nih phawt chuan amah keimah hian chakawmna kan khat thin. Chuan i bik kha lo pawh ho na. Taksa pum khatah hian peng tam tak a awm a, peng zawng zawng thil tih a inthang vek lo, thil ko pawl a ni sawi. Kut in a hnathawh tur a thawk, lu in a hnathawh tur a thawk, ke in a hnathawh tur a thawk. Keini pawh a lu in a kei chu ke ka ni a ti thei lo, pumpui in a chaw kan lem kha lo thial mai rawh se. Mi chuan a thil hmuh tur chu hmu mai rawh se. Keini pawh Lalpan min pek tih ti mai ang hian chumi ah chuanin unity is strength tih kan tum rawngbawl ho na ah chak takin ke kan pek ho thei dawn a ni. Chuvangin tawpna ber atan eng pawh ni sela i gift leh i talent kha lo hai chhuak a, Lalpa lam chhan Lalpan a siam chhan che, Lalpan khawiah nge i kal dawn, eng nge ka tih dawn, eng nge ka nih, tu nge ka nih, eng nge ka tih zel ang tih kha keimahni ah kan dam chhung tawi teh a, mihring hlu tak mai Psalm number pariat changli, mihring hi eng emaw nia u hriat kan thin a ti ang, keini chu Pathian aia hmui deuh deuh siam kan ni e, mi vannei kan ni, mi bik kan ni, mi special kan ni, mi mai mai kan ni lo, khaw u, Lalpan a kan nunah thil kan hai zawk hi.